Good Friday chibai vek ule Lalpan malsawm cheu rawh se. Le zaninah Agape Family Zoom online kal tlanga Good Friday zan thusawi tura min ruat hi hruaitute chungah leh thian chungah lawmthu ka sawi hmasa a ni. Tichuan kan thusawi tur hi tlem a hnih thum deuh dawn avangin aah rang thei ang berin kal kan tum anga tichuan ngaithlatute lam pawhin beng tha takin min lo dawhsak dawn nia tih ka sawi duh a. Tichuan Pathianin a rem a tih chuan kan hmalam hun zelah pawh kan la sawi zel tur a ngai ila. A bik takin tun tum atana thu hlawm lian deuh ka rawn lak chhuah duh chu Lal Isua Kristan Kraws lera a thusawi pasarih te kha kan chhui dawn a. Chumiah chuan ka chhui zau deuh duh a kin ta tih thupuia ka rawn dah kha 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 zau leh zualin kan chhui dawn a. A bik takin mitin ten kan thinlung Pathian lama inhawng a, he Lal Isua Krista thusawi pawimawh tak mai atanga thlarau malsawmna kan dawn ngei theihna turin mitin te inhawng turin ka rawn sawm hmasa duh cheu a ni. Tunah chuan kan Bible chang chhiar rual tur ka rawn dah a, chu chu hruaitu tih hi keiin ka rawn chhiar anga mipui tih kha nangni lamin in rawn chhiar dawn nia. Kan chhiar hmain Pathian hnenah inhlanna i nei lawk ang. Lalpa kan Pathian, nangin khawvel leh mihringte i hmangaih em em a. Tichuan vawiin Good Friday ni angah khan nangin kan sualte tlan nan thingah i lo tuar a, chu i tawrhna avanga keini sual fate chhandam kan lo ni a, chumi chungchang chu vawiinah hian kan zir ho dawn a, mimal te thinlung nangin min hawnsak a. I thu atanga hlawkna pakhat tal kan chhar theihna tura nangin vawiina kan hunte a tharamal min sawmsak turin Ho leh Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Le a theih chuan kan mic kha kan on anga hruaitu tih hi keiin ka rawn chhiar anga tichuan mipui tihah khan nangnin in rawn chhiar dawn nia. Tin, a hnenah midang pahnih misual tihlum turin an hruai ve a. Tin, luruh an tih hmun chu an thlenin chutah chuan Kraws-ah an kheng bet a. Misualte nen a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat. Tin, Isua, Ka Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni, a ti a. A silh chu an insemin fum an vawr a, tin, vantlang chu an dingin an thlir a, te pawhin midang a tidam thin alawm. Pathian thlan Krista a nih tak chuan amah chu tidam ang hmiang tiin an ti el a. Juda te lal i nih tak zet chuan intidam rawh, an ti a. Tin, a chung lamah chuan he mi hi Juda te lal a ni tiin lehkha a awm a. Tin, an misual khai pakhat chuan Isua a hau va, Krista chu i ni lo em ni? Tidam la, ni pawh min tidam ta che, a ti a. Mahsela pakhat chuan chhan pahin a zirh hau va, Pathian meuh pawh i hlau nange? Thuhmun rengin. an hrem che hi? Keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh he mi hi zawngin a tisual si lo, a tisual si lo a ti a. Tin, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Ka hrilh a che, tuinah hian ka hnenah i awm ve ang, a ti a. Tin, chawfak hun lai a lo ni a, chu mi a chin behliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Ni eng a reh ta a, tin, Pathian biakinn puanzar chu a laiah a lo thler ta a. A rual in chhiar ang. Tin, Isua ring a va, Ka thlarau ka tir e, ti a. Zawin a thlarau a thlah ta a. Sipai zaho awmzia chu ni lovin mi fel tak a ni phawt mai tiin Pathian a fak a. U kan chhiarte Lalpan kan za tan hmal min sawmsak theuh rawh se. Letukin zingah keini lam zing a nia, zan leh zing kha ka sawi pawlh nuai dawn a lo hrethiam aw langin. Hei Isua'n Kraws lera a thusawi pasarih kan en hmain Kraws chi hrang hrang khawvelin a Kraws an hmuh dan leh an lo buatsaih dan kan en ang a. Pakhatnaah chuan Latin Cross an ti a, hetiang hian dah a ni a. Tichuan Jerusalem Cross an ti a, hetiang hian dah a ni a. Tichuanin Fog Cross an ti a, tichuan Celtic Cross an ti leh a, chuan Solar Cross an ti leh a, tichuanin Papal Cross an ti a, tichuanin Greek Cross an ti leh a, tichuanin Tau Cross an ti leh a. Tichuanin upside down cross an ti a, chutiang chuanin khawvelah hianin hemi cross kan tih hi chi hrang hrang a awm a. Hei hi Lal Isua thihna cross kha chi hrang hrangin an hmu tihna ni lovin a tuartute leh a khenbehna te zir khan cross kha an lo siam ta a. Entirnan upside down cross kan tih chu Petera'n khenbehna te a ni a. Tichuanin uai ang deuh ang chi te kha Andrew an khenbehna te a ni a, chutiang chuanin Lal Isu Krista an khenbehna chu kan hriat tlan angin hetiang hi ni ta a. Kha mi kraws chi hrang hrang kha amah zuitute an thih dan a zir a kraws an siam te a ni a. Kha kha khawvelah kraws chi hrang hrang hi mitinin an mahni hmuh dan leh An lo ngaihsan dan a zir khan an hmang ve a, marawh chu Lal Isua Krista thihna Kraws erawh chu tuna kan hmuh ang hi a ni tih kha Kraws chungchangah tawite han hmelhriat tirna chu ka rawn nei lawk a. Le Lal Isua Krista thusawi pasarih kan en dawn a, zaninah i lo ngaihtuah atana ka duh chu tunah hian khawvela mi ropuite pawh ni ta sela, Nangmah pawh ni ta la, i thih dawn meuh chuan eng thu ngei sawi ang tih kha ngaihtuah ta la, khuho mai mai, nuiza emaw a ni loh leh inchhunga pa ber i nih phei chuan chhungkaw tana tangkai lo kha i sawi ka ring miah lo. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista'n Kraws lera a thih hma hian thu vawi sarih chiah a sawi a, He a thusawi hi he khawvel a chhuahsan hringmi nihna atanga mihring nihna atanga khawvel a chhuahsanna tur atana a thusawi pasarih an ni a. Chu chu zaninah kan tan hian a pawimawh em em mai a. Lal Isua'n thil dang zawng aia a ngaih pawimawh ber thu pasarih min chah a ni ti zawng pawhin zaninah ngaihtuah turin ka duh cheu a ni. Chuvang chuan he thu hi thu mai mai a ni lo va, Lal Isua'n a duh duh kha sawi pawp pawp a ni lo va, kan tan a tha tur leh a thu chah hnuhnung a ni tih hriain Kan nun kal zelah pawh chu chu i vawng reng ang u tih chu pakhatna ka sawi duh a. Tichuan zanina kan sawi turah hian a changin chhandamna lam han sawi uar chang ka nei ang a, mahse tlangpui thu chuan hemi ringtu nun atana tangkai turin zaninah sermon kha ka kalpui deuh dawn a tih kha tlem kan sawi hmasa duh a ni. Le Lal Isua Krista'n Kraws ler a an khenbeh lai khan enge a sawi hmasak ber tih chuan nichinah khan kan chhiar tawh a. A bik takin he Lal Isua Krista thusawi leh a chungchang hi Psalm number 22 nah hian tam tak tarlan a awm a, chu chu Messianic Messia chungchang sawina Psalm tiin theologic theologic theology mithiam te chuan an lo dah nghe nghe a. Chutah chuan Lal Isua chungchang Cross lera thih dan tur a ruh tih tliah nih loh dan tur te, ka pa ka pa enge engatinge min kalsan tia thusawi tur zawng zawng hrilh lawkna kha Psalm number 22 kan chhiar hunah kan hmu thei ang a. Tichuanin tichuanin nichina kan chhiar tak ang khan Lal Isua Krista Cross lera an khenbeh hmaa a zirtawp zan atangin emaw inrin zan hetah nilai thawhtan zan atanga Gethsemane huan atang leh Lal te hnena a kal atanga kan en chuan Lal Isua Krista tawrhna kha nasa takin kan hmu thei a ni. Chuta tang chuanin chau tak mai a awm hnuah Cross lerah an khai kang kha a ni a. Tichuan an khai kang khan an duh tawk mai lo va, kan hmuh angin a hnuai atangin Pathian Fapa i nih chuanin lei ta lo chhuk Cross a ta lo chhuk la, a intidam ta che, tichuan Pathian Fapa i nih kan ring ang tia lehkha ziaktute leh puithiamte tichuan mi tam tak ten deu sawh leh tih el a an au khumna kan hmu a. Chumi an au khumna atang chuan enge Lal Isua'n a rawn chhanna tih chuan, Ka pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih sual an hre lo a ni tih thu kha a rawn chhak chhuak ta a ni. A tawi zawng chuan, Ka pa, anni hi ngaidam rawh, a rawn ti ta a. Chuta dang chiah chuan zaninah enge ka sawi duh ber tih chuan Lal Isua khan a tuar lai meuh pawh khan hmelma te amah ngaidam turin a tawngtai sak a, tichuan a hmelma te kha a ngaidam a ni tih kan hmu a ni. Chu mai ni lovin Lal Isua khan Kraws a an khen beh lai khan a hmelma te tan a tawngtai sak. Le helaiah tawite kan lak duh duh chu Zaninah Lal Isua Kristan a a thusawi hmasa ber ka Pa anni hi ngaidam rawh a tih ah hian lehkha ziaktute leh puithiamte chauh ni lovin zaninah nang leh kei pawh sual avanga tlu tawh Pathian lo sawi chhe thin zanin thleng pawha Pathian rinchhan ngam tak tak lo a nung thin te pawh kha Lalpan a ngaihdam thu min puan sak a ni. Chuvang chuan Kraws lerah Lal Isua'n nang leh kei kan sual te, kan sualna zawng zawng te min ngaihdam thu min puan sak tawh avangin zaninah i sualna avangin nang kha lungngai duh tawh suh. I sual zawng zawng i nihna ang ang kha Lalpan a hria a, a ngaidam tawh che ni, ngaihdamna thu a puan sak tawh che ni tih hi i lo hriat atana ka sawi duh a. Tichuan kan nunpui atana tawite kan lak chhuah duh chu nang pawh tunah ringtu nunah tinatu che an awm mai thei. Ngaidam turin nang pawh Lalpan a duh che. A khakna te dah bo turin Lalpan a duh che. I hmelma te tan tawngtai ve turin a duh che ni. Chuvang chuan zaninah Lal Isua tawngkam atanga zawhna kan inzawh duh tak chu Lal Isua'n Ka pa anni hi ngaidam rawh tia a hmelma te tana tawngtai ang khan zana Isua angin kan hmelma te min hawtu te tan te kan tawngtai ve thei angem tih kha lo inngaihtuah la. A bik takin he thu hi Lal Isuan a ngai pawimawh em em mai a, he mi Kraws lerah chauh ni lovin he khawvela rawng a bawl lai pawh khan enge a sawi kha? Keiin ka hmangaih cheu ang hian in hmangaih tawn ro tih te. Tichuan, Pathianin Isua Krista a a ngaidam cheu ang khan in ngaidam tawn ro tih te Efesi ah te khan tirhkoh Paula rawn sawi chhuak leh a. Chutiang chuanin ngaihdamna hi ringtu nuna mawi em em mai leh Isua Krista nungchang Pathian duhdan a nih avangin zaninah Lal Isua pawn Kraws lera tih ela an tawng lai khan a duh chuan a van tirhkoh te ko thlain Pathian nihna hmangin Aw ka rawn chhuk ang tiin a sawi seltute leh a ti eltute kha zuk khawih hrep thei a ni. Mahse. Nang leh keia sualna phurtu Pathian a nih avang leh kan sualte ngaidamtu tur Pathian a nih avang tlat khan chung chu a tan keimahni avangin a ti thei lo a, chuvang chuanin sual ngaihdamna a puang ta zawk a ni tih kha kan hmu ta a ni. Chumi avang chuan zaninah amah ringtute chu ama hnungzuitute kan nih angin midangte Lal Isua Krista anga ngaidam turin Pathianin min duh a ni tih kha a tawngkam pakhatna kan zir atana kan sawi duh a. Le pahnihnaah chuan enge kan hmuh theih leh tih chuan ka hnenah Pradis-ah i awm ve ang tih kha a dinglama mi hnenah khan a tiam a ni. He mi a dinglama mi hian engvangin nge ka hnenah Lal Isu i ram i thlen hunah min hre reng rawh tia a lo tih ve theih mai tih kha kan ngaihtuah a ni maithei. Hetah hian Lal Isuan enge a sawi tih chuan, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Pradis hi a awm ve ang. Kha mi ding lama mi khan Lal Isua an tih el laia enge a sawi? Ka pa, an thil tih an hre lo a ni, ngaidam rawh tia ngaidamtu Pathian a nih zia kha a lo hmu daih tawh. Chutirang chuanin a vei lama miin, E Pathian i nih chuan intidam la keini pawh min chhandam ta che tia an tawng el vel pawh khan a ding lama mi chuan Pathian fapa a ni tih hriain a lo ring daih tawh a. E engah nge khang kha i sawi i sawi a, keini te chu kan sual avangin tuar kan nia thi awm kan ni asin, a ni erawh chuan sual reng reng a nei hleinem tiin a thianpa kha a zilh a ni tih kan hmu. Chutah chuanin Lal Isu Krista ringin Lal Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che aw, tiin a sawi ta a. Chutah chuan Lal Isua tawngkam tuna a pahnihna kan hmuh chu, Ka hnenah Pradis i awm ve ang, tih a ni. Zaninah kan tana thu thlamuan thlak em em chu nge tih chuanin, Lal Isua Krista ringtute hi kan thih ve leh Pradis-ah Lal Isua hnenah kan awm ve dawn a ni tih hi tah hian min zirtir chiang khawp mai a. He thu hi a sentence zawng leh a grammar zawnga sap tawng atanga kan en chuan present tense hman a ni. Tuna thil awm mek nakina la awm zel tur hun sawi nan hman a ni a. Chuvang chuanin he a tawnga hi Lal Isua Krista'n a ding lama mi a kha ka hnenah Pradis i awm veng a tih khan a thih chiah khan Lal Isu Krista nena awm tura a tiamna, present tense, hman a ni. Nakinah a ni lo. Nakin Lal Isu Krista lo kal vawi hnihna a ni lo. Tunah tia sawina a ni tih kha helaiah kan hmu thei a. Chuti a nih chuan zaninah enge kan tan a awmzia ni ta ang? Chhandamna hi thawh chhuah a ni lo a, rinna avanga khawngaihna a chhandam a ni tih Lal Isua atang hianin kan hmu thei ta a. Avang chu a ding lama mi khan thil tha pakhat mah ti hman lo. Misual ruk hmang suam hmang inkhen ve an ni. Mahse, Lal Isua Krista a rin ve leh khan chhandama a awm ang khan, zaninah chhandamna kan tih hi thil tih avang a ni lova, rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni. Lal Isua'n chu chu a ringtute chu chhandamna min tiam a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Helai kan hriat tur chu he misualpa hian thil tha a ti lova, Isua a rinna kha Paradise a awm ve theihna a ni. Zainah pawh nang leh kei thil tha tia chhandam ni tur ni lovin Pathian Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtua kan awm ang ang kan ni ang anga kan pawmna mai kha vanram kan kaina tur, Paradise-a kan awm vena tur a ni tih hi helaiah chiang takin kan zir thei. Chuvang chu mi tam tak chuan inchhandamna hi thil tih emaw han that ve deuh a, han inkhawm tam ve deuh a, han tawngtai tui ve deuh a, chhandam ni tura inngaihna te kan nei mai thei. Kha kha a kawng a ni lo va, chhandamna chu a thlawn a ni a. Lal Isua'n AD 33 ah nang leh kei atan ngaihdamna thu min puan sak tawh a, nang leh kei hi ringtute chu Paradise awm turin min tiam daih tawh. Sorry. Chuvang chuan zaninah chhandamna kan tih hi thil tih vang a ni lo tih kha chiang takin he misual atang hian kan zir thei. Kan nunpui tur atana ka rawn lak chhuah duh chu chhandamna hi thil tih a ni lo. Isua Krista pan tur hian zaninah a la tlai lo. Misual pa pawh a thih dawn tep a Lal Isu Krista a ring a, chhandam a ni hman tho a ni. Chuvang chuan he beiseina nung hi midang hrilh ve rawh. Midangte hnenah Lal Isua Krista rin mai hi chhandamna a ni tih kha hriattir thin turin. Amah Lal Isua pawn a thawh leh hnua min chah kha a ni. Zaninah zawhna ka zawh duh che chu, Lal Isua Krista hi i lal leh chhandamtu atan i pawm tawh em? Chhandam i ni tawh em? I piang thar tawh em tih hi zaninah ka zawt duh che a ni. Helaia dinglam ami ang hian Lal Isua Krista panna tur hian i la tlai lo. Tunah ngei mai pawh, Aw Lal Isua Krista, ka sual avangin i thi a, chhandam ka nih theihna turin ka tan i tuar a, chuvang chuanin Lal leh chhandamtua ka pawm a che i tih mai kha rinna i panna kha chhandam i nihna a ni, thil tha tih tur pakhat mah i nei tawh lo. Tichuan a dawt lehah chuan Lal Isuan eng nge sawi tih chuan, Hmeichhia en teh i fapa kha. He hmeichhia tih tawngkam hi Lal Isuan a rawngbawlna ah hian a hmang zeuh zeuh a. Kan hriat angin Johana bung hnih, chanchin tha Johana ziak bung hnih lam kan en chuan Kana khua inneihna ah a nu khan a fapa awm dan, a fapa kha tunge nih hre chiangtu ni, Thlarau Thianghlimin a pai tura kha Pathian a nih zia leh Lal a nih tur zia te, midang chhandamtu tur a nih zia te, khawvel chhandamtu tur nih zia te a pai hma khan Vantirhkoh Gabriel-a khan a lo hrilh daih tawh. Chuvangin Lal Isuai tu nge a nih tih a nu hian a hre chiang em em. Khatia uaiin an tlak chham chiah khan le Isua saw uaiin tla chham ta tiin uaiin kha tihpun sak emaw a thil tih theihna lantir turin a nu khan a fapa Lal Isua kha va ngen a. Mahse kha Mitumah pawh khan Lal Isuan eng nge sawi hmeichhia ka hun a la thleng lo tiin hmeichhia tih tawngkam kha hmang leh ta a ni. Helaiah hianin Pathian thu ka zirpuina thinah ka zawt thin a, hmeichhia tih hi eng angin ngin ngaih ka ti a. Mi tam tak chuanin keimahni Mizo rilru leh hnam dang rilru tam takah pawh hian nute hmeichhia han tih kha chu a va han tawng chal tlai ve, Lal Isua hi hawihhawm lo va ni tih hi chhanna ka dawn vek a ni. Marawh chu culture kan tih hi kan inang lo va. Entir nana sap ho chuanin inchhungah duh tawkin pheikhawk an bun lut ang. Mahse keini Kawl ramah chuan pheikhawk kan bun luh chuan kan inmelh hre hre a, ka chhuat nawh a ti bal vek tiin kan inhau a ni. Anniah chuanin chhuat chu bal sa a thiah fai leh tur a ni a, khatianga pheikhawk phela kan luh chuan kan ke a bawlhhlawh zawk dawn tih ngaihdan kha an nei a, pheikhawk an inchhung an phelh ngai lo. He Mizoram pawh hian chu chu tih dan an an la nge chu ka hre chuang lo a, Mizoram pawh hi pheikhawk an bun lut vek mai a, hahdam ang reng. Le chutiang chuan culture kha kan inang lo va, chutiang chiah chuan Juda culture ah te leh a hun lai culture kan en chuan Lal Isuan a nu hmeichhia tih hi a ngaihnepna leh tawngkam chhia emaw a ni lo leh hnuai chhiahna tawngkam a ni hauh lo. Greek tawng atang kan en a, kan han en phei chuan hmeichhia tih hi tunlai keini tawngah chuan ma'am, ka nu tihna tawngkam tluka an hman a nih avangin keini Mizo tawnga rawn leh khan hmeichhia tiin an dah ta mai a, keini Mizo rilruah chuanin Lal Isua hian a nu a zah lo ve tih kha kan lo ngaihdan a lo ni maithei a, mahse a nu zahna tawngkam hi tawng bul atang kan en chuan Lal Isua tawngkam hman a ni. Helaiah pawhin hmeichhia a tih hian a nu kha a zah lo lam ni lovin ka nu tih tawngkam tluka an hman a nih avangin helai pawh hi kha kha a background tlemin ka rawn sawi duh a. Le helai enge kan zir thei tih chuanin Lal Isua khanin a tuar lai pawh khan midang a chhungte a ngaihtuah a ni tih kha kan hmu. Thawlka Timothea kan en chuanin mi tu pawh a chhungte ngaihsak lo chu ring lo mi aiin a sual zawk a ni tih kan hmu a ni. Zanah ringtu kan ni a, kan chhungkua kan ngaihtuah em? Kan u leh naute kan hmangaih em? Chu chu zaninah kan inzawt duh. Foreign-ah then chu kan awm a, kan han thawk chhuak chho dek dek a, nu leh pa te hmusit ta mai. An ni dam chhung thawh chhuah ai tam ka thawk chhuak tia inchapo duhna nei ta mai te pawh hi a awm thei a. Chung chu zaninah Lal Isua Krista chuan amah Pathian nihna Pathian ni mahsela, A thih dawn khan a chhungte a la ngaihtuah fan a ni tih kha kan hmu thei a ni. A zirtirte zingah khan Johana chiah hi an khen beh laia a ke bula awm thei a ni a, midang chuan tlan bo vek. Tah chuanin a bula Johana kha a en a. A nu a en bawk a, tah chuanin. Ka nu, enteh i fapa kha, a ti a. Tichuanin Johana hnenah pawh khan, Enteh i nu kha, tiin Johana hnenah a nu kha chawm tur leh enkawl turin a hnutchhia a ni. Tichuan kan chhiar thlak zel chuan Johana khan a nu chu inah a hawpui tih kan hmu ang. Le zanina kan sawi duh tak chu Lal Isua Krista hi Pathian za ah za mihring za ah za a ni a, chutah chuanin a chhungkua te pawh hi a thih dawn thleng pawhin a la ngaihsak pha a ni tih kan hmu. Chutiang deuh chuanin Lal Isua khan a thih dawn hnaiah ngei pawh a nu tan thil a tihsak a ni tih kan hmu. Zaninah a then chu kan pianpui nu te, kan nu leh pa te boral tawh pawh awm palh thei. Mahse nu leh pa aiawm in enkawltu pawh kan nei mai thei. Chutiangin nu leh pa la nei te kan nih phei chuan nu leh pa te enkawl tha turin zaninah Lal Isua atangin kan zir thei. Kawl thufing ka duh em em chu Mi ba ku ma ti khin chui ti do le ma ngu ne. I nu leh i pa chu an thih hmain tha takin enkawl la, an thih hnu erawh chuan tap tawh suh tiin kawl thufing pakhatah kan hmu a ni. A Kristian hle in ka hria. Zaninah pawh hianin Mi tam tak chu nu leh pa te ngaihsak mumal lo, nu leh pa ten thil an dil dek dek a, lo vin hrawk hrawk a ni lo leh a harsatna lo siam ta te mi tam tak kan awm. Tichuanin tunah hianin ka hriat chianah chuanin mi pakhat pawh a nu ruang chunga a tar kha ka mit ka bengah hian a ri chhuak reng. Ka nu ka duh ang pawn ka la enkawl hman lo che sin chuti khati tiin a tap chiam a inchhir khan a awm a chum a ni. Amarawh chu a thih hma lawk a, a chanchin min hrilh ah chuan he nu hianin maw a nu damdawiin a awm lai pawn a pawisa chhe te pawh a hmang phal lo a, mahse a thih hnuah chuan a inchhir leh si tih khi a thenin min hrilh a ni. Chu chu kan sawi tum chu Lal Isu erawh chuan a dam chhung khan Lal Isu Krista nun kha a mihring nun kha kan en chuan a hring nun kha thil awlsam chu ni bik lovang. A pa chanchin kha Lal Isua Krista chungchangah Jerusalem Temple an kal hnuah khan a lang tawh lo. Chuti anih chuan Lal Isu Krista Pa pawh hi a lo boral hma pawh a ni thei. Chuvang chuanin ani hi Marin a lo chawm seilian a, a lo pawm seilian chho va tianga enkawl chu ni avangin a nu kha a thei ang tawkin a dam lai pawn a enkawl a, a thih dawn tepah pawh a nu a hmangaih thu leh a nu enkawl tura Johana chunga mawhphurhna pekna te kan la hmu leh zel a nih chu. Chutah chuanin zaninah kan han sawi duh chu Lal Isua nun atangin i chhungte ngaihsak rawh, phut letna tel lovin midangte hmangaih rawh. I tuarna chauh kha ngaihtuah suh, chu mi piah lam thleng phak ngaihtuahna hmang rawh. Ka zawh duh che chu Isua ang hian midangte i ngaihsak em? Isua ang hian i chhungte, i nu leh pa te, i u leh nau te i hmangaih em? tih hi zaninah zawhna pawimawh tak ka hnutchhiah duh che chu a ni. Le pathumnaah chuan. Enge kan hmuh tih chuan, tin Beliang mun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin a au chhuak a. Chu chu, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan tihna a ni? tiin min lehlin sak ta a. Tichuan helaia kan hmuh chu Beliang mun hun tih hi keini Burma lam leh Mizoram lam pawh ni tho a, chunga kan en chuanin tlai dar hnih dar thum awm vel hi niin mithiamte chuan min chhut sak a ni. Chu chu Beliang mun hun tia Bible-a kan hmuh hi a ni. Tichuanin lehlin tharah phei chuanin tlai dar thum velah tiang i khian lehlin hnuhnung ber ah phei kha chuan a awmin ka hria. Chutiang chuanin darkar chu chutiang chu lo ni ta sela. Le helaiah Ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan? Helaiah hianin kan hmuh atana kan han tarlan duh Psalm ziakah khan a awm a. Chu chu enge tih chuanin Psalm number 22 chang khatnaah, Ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan? Engah nge mi tanpui turin i hlat em a? Ka rumna thute atangin i hlat tiin Psalm ziaktu hian Lal Isu Krista ina Kraws lera a tuar huna a lo tawng dan tur leh a lo awm dan tur kha a lo hrilh lawk a ni. Psalm number 22 hi nichina ka sawi ang khan Messianic Psalm an ti bik a, Lal Isu Krista tuarna chungchanga hrilh lawkna Psalm a ni. A ruh tih tli a nih loh dan tur te, tichuanin a nak ruh thlenga na lutuk a nih avanga chhiar theih thu te, a tui a hal thu te chi hrang hrang kha Psalm ziakah hian kan hmu teuh mai a ni. Chu chu zaninah kan sawi duh tak chu. Engvangin nge Lal Isua Krista hianin Kraws-ah khan ka tui hal emaw ka pa ka pa engatinge mi kalsan a lo tih? Awmzia chu Isua khan nang leh keima sual avangin tuar a, kan sual a phur a ni. Isaiah bung 53 chang li chang sarih kan en chuan kan bawhchhiatna te a phur a ti, kan khawlohna te a phur a ni. Tichuanin hetah Isaiah chuanin tuna kan sawi ang khan ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te a phur ngei a. Ani chu hnehchhiahin a awm a, nimahsela a inngai tlawm a, ka pawh ang lo a ti. Zanah engvangin nge ka Pathian, ka Pathian min kalsan a ti? Chumi awmzia chu Evi leh Adaman thil an tihsual khan Pathianin sual a duh loh vangin leh sual leh Pathian thianghlim chu awm tlang thei an nih loh vangin an inthenna kan hmu tawh. Chu mi sual a tlu tawh mihringte chhandamna atana Pathianin kawng hrang hrangin hmun hrang hrangin a dap thin a, mahse mihring chhandamna tur an tling zo lo. Ram thisen tein inthawina a siamsak a, mahse a nakum an sual leh inthawi a ngai leh. Khati reng reng a nih avang khan amah Pathian zawkin a Fapa Isua Krista kha chatuana kan inthawina tur leh kan sualte ngaihdamna atana inthawina ni turin taksa kha inhlan turin a ngen a. Chutiang chuan Lal Isua khan kan sual kha a phurin a phur takzet a ni tih hi zaninah ka hrilh duh che. Chuvang chuanin Pathian khan thawn thawnhnih Korin bunga chang 21 kan en chuan amah ah a tih chu Lal Isua ah khan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu keimahni avangin Pathianin sual ah siam a ti. Chuvangin Lal Isua Krista Kraws lera a thih khan Pathianin nang leh keia sual a chungah a nghat a, sual ah siam. Evi leh Adama nihna sual nei lo, nula thianghlim Mari atanga Thlarau Thianghlim paitir thisen thianghlima kha nang leh kei avangin suala siamin a awm a, sual phurtirin a awm a, a chungah kan sualna zawng zawng, i sualna zawng zawng kha Lalpan a nghat. Chuvang chuan Kraws lera a thih dawn khan Pathian leh Pathian Thianghlim leh misual awm tlang thei an ni lo vangin Pathian pawn Lal Isua Krista kha nang leh keima sual a phurh tlat avang leh sual a siam a nih avangin a kalsan a lo ngai ta a. Chutah chiah chuan amah Lal Isua hian eng angin nge Pathianin a kalsan hlauhawmzia leh harsatzia hi a hre chiang em em mai a. Chuvang chuan ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan tiin nang leh keia sualna a phurh avangin a au lawm lawm a ni. Zanah Lal Isua'n kan sawi ang khan Kraws lera a thusawi hi a sawi mai mai lo. Thil pawimawh hlir a a thih hma min hnutchhi a ni tih kha lo chiang la. Chuvangin Lal Isua'n hetia a sawi avang hian amah kha a lungngai a, a mihring a nia lo, Pathian chu a mamawh a ni ang ti lam a ni lo. Kan sual a phurh tlat avangin Pathianin loh thei lo a kalsan, misual chu kalsan a ngai si a. Chu mi Lal Isua chu fapa mah ni sela a kalsan rih a ngai a. Chu tak mai chu Lal Isua'n a Pa, Ka Pa, ka Pa, ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan ni? tiin a lo au chhuak a ni. Tuna sawi ang khan Psalm 21 chang khatah khan Pathian khan heti anga a lo tih tur kha Pathian thuah zawlneite hmangin, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? Engah nge mi tanpui tura i hlat? Ka rumna thuah atang hian ngah nge i hlat? tiin Psalm ziakah a lo au chhuah tur kha Pathian thu hrilh lawkna a lo thlang famkim ta a ni tih kan hmu thei bawk. Tichuanin helaiah kan nunpui tur atan kan lak chhuah duh chu pakhatnaah chuan tual rulhna man rapthlak zia hi i hre reng ang. Mal ngawih ngawih a kan inhriat chang pawhin Pathian i rinchhan zel ang u. Tichuanin Isua hian kan tuar mek harsatna te hi min hriatpui vek a ni tih hi i hria ang u. Hebrai bung sarih chang 25 kan en chuan kan chak lohna te min hriatthiampui thei lo, puithiam nei kan ni si lo. Kan chak lohna te min hriatthiampui theitu, kawng tinrenga min hriatpuitu puithiam nei kan ni zawk a ti. Lal Isuan hringnuna hman zawng zawng leh a tawrhna zawng zawng, thalera thlemna tuar zawng zawng te kha a thlawn a ni lo. Nang leh kei min tanpui theihna tur leh min hriatthiampui theihna tura tuar a ni tih zaninah a lo fiah ta. Chuvangin Pathianin a kalsan te pawh misual nang leh kei Pathianin a min kalsan hrehawmzia leh harsat zia kha hrechiang turin. Amah ngei mai pawn experience a rawn nei ta. Chuvang chuan zanina kan biak kan Pathian Lal Isua Krista hi e, kan dam chhunga rinawm taka zui zel tur kan ni. Avang chu a ni lo hi min chhandamtu kan nei lo. A ni lo hi kan sual man rulhna atana nun hlantu kan nei lo. A ni lo hi chhandamtu dang khawvela an awm lo tih hi zanina ka sawi duh. Chuvang chuanin a tawrhna atanga kan hmuh theih chu sual rulhna man rapthlak zia. Zaninah ringtu kan nih hnuah thil kan tisual thin a then chuan. Mahse, thil tisual lo turin Pathian chuan min duh. Chuvang chuanin sual man rulhna rapthlak zia hi hre chiangin kan pian thar hnuah pawh sual ni tih hre reng hian i kal lui zel lo ang u. Pathian lam i hawi tlat ang u. Pathian duh danin nun i tum tlat ang u. Chu chu kan tan, kan thlarau tan, kan taksa tana damna famkim tur a ni tih kha kan hmu thei. Tichuanin zawhna ka zawh duh te chu i nuna harsatna, i harsat lai ber leh chhim lai berah hian Pathian i la ringim zel dawn e. Lal Isua chuan a thih dawn tep a harsatna mang a na tawh laiah Pathian a au. Zaninah pawh Pathian au zel turin Lal Isua'n kan hma a hruai tawh a ni. A chang chuan mi tam tak chu kan nuna harsatna thim a lo thlen hian Pathian rinhlelhnaah kan kal a, Pathian a awm lo tih a te tunah kan thalai tam tak kan Mizo zingah pawh kan chhuak tawh a ni. Chuvang chuan chutiang ni lovin kan nun harsat lai berah pawh Lalpa i au ang u. Lalpa kan auh phawt chuan kan auhna min chhang duh Pathian a ni. Jeremia bung 33 chang thum kan en chuan, Mi au la ka chhang ang che, Thil ropui inthup leh i hriat ngai loh chu ka hriat tir ang che ti. Chuvang chuan Lalpa hi kan nun eng anga kan dinhmunah pawh khan ring tlat tur, au zel tur kan ni. Kan lawm lai ber, kan tluan lai ber pawn Pathian hre reng zel tur kan ni tih hi helaiah kan han sawi duh a ni. Tichuan Lal Isuan pangana sawi leh chu, chu mi hnuah chuan Isuan thil engkim tunah a kim tawh tih a hria a, Pathian lehkha thu kha ka thlen nan ka tui a hal e tiin a lo au chhuak a ni tih kan hmu ta. Helai chhuah hianin Lal Isua kha mihring za a za, Pathian za a za a ni. Chuvang chuanin a tui a hal kha thil mak a ni hran chuang lo. Tichuanin lehlam zawna kan en chuan a tui a halna chhan lehlamah i thlarau nuna kan chhui dawn chuan zaninah nang leh kei hi khawvel lama tui hal thin, khawvel chakna leh mawina leh ropuina te chaka tui hal thin kan ni fo mai. Chung khawvel chakna tui halna zawng zawng a reh theihna tur chuan amah Lal Isua khan Kraws lerah i tan au chhuakin ka tui a hal e, tiin amah ngei zawk kha tui nung lui chatuana kan pum chhung atang lo chik chhuak tur khawvel chak tawh lova tui hal rehna tur a nih zia amah pawn dam laiin a sawi. Chuvang chuan amah Lal Isua kha kan in tur tak, kan ei tur tak a ni e tih kha zaninah tlem kan sawi duh a. Tichuan kan hriat tur atanah chuan Pathian lehkha thu in sawi a lo thlan thlen famkim theihna turin a ti kher a. Chumi awmzia chu Psalm number 60 Pakua chang 21 ah ka chaw atan englo kha min pe a, ka tui hal lahin ka in atan uaiin fur min pe a tiin Psalm ziakah heng a lo tawn tur leh lo thlen famkimna tur kha a lo sawi lek lawk vek. Chu tak mai chu Kraws lera ka tui a hal e an tih chiah khan Pathian lehkha thu ina sawi a lo thlen famkim theihna turin tih kherin Johana hian min ziak sak a ni. A bik takin Lal Isua Krista tuarna thu a thihna thu hi Luka ziakah te, Mathaia ziakah te, Johana ziakah te kan hmu bik a ni tih kha tlem kan sawi zau leh duh a. Tichuanin chuta kan nunpui tur atana kan lak chhuah duh chu Isua'n i harsatna leh i tuarna te hi a hria a ni. I mamawh te Isua hnenah thlen thin ang che. Midang ten harsatna leh natna an tawrh laiin tanpuitu ni ve thin ang che. Tichuan ka zawh duh che chu i harsatna hi Isua hnenah i thlen ve thin em? Thawnkhat Petera bunga chang sarih kan en chuan in manganna zawng zawng chu ama chungah nghat ro a ti. Kan manganna, kan lungngaihna, kan harsatna Isua chungah tunah engtin nge kan nghah ve ang? Kan nghah theih dan chu tawngtaina in a ni. I harsatna tawngtaina in Lalpa hnenah thlen rawh. Tawngtaina chu Pathian kan biakna a ni a, Bible kan chhiar chu Pathian min biakna a ni. Chuvang chuan kan harsatna te Lalpan a hnenah thlen turin min ti. Pathian dang zawng zawng aia kan Pathian ropuina bik chu. Midang zawng zawng Pathian chuan, In harsa nih chuan nangmahni mi harsatna ching fel rawh u, a ti. Mahse keini chu kan harsatna ka hnenah rawn thlen ula, keiin ka lo ti chak ang cheu, a ti. Chuvang chuanin, Lalpa chu min vengtu nia, ka tla chham lo ang tia Psalm number 23 a kan lo sawi theihna chhan te kha zawng zawng kha a ni a. Zaninah khawvel lama i tui hal tawh lohna turin Lalpan Calvary Cross-a a thih dawnin ka tui a hal e tiin an a lo au chhuak tawh a ni. Chuvangin khawvel lama tui hal tawh lovin amah Pathian chakna, Pathian duhna, Pathian hmangaih duhna, Pathian thu a rilṭamna leh chakna nei zel turin zaninah hian kan insawm duh a ni. Tah kan kan sawi ang khan an in a ngaihsak ṭhin cheu vangin in man anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u min ti ta a ni. Le, hei hi kan luhchilh deuh ber tur atana ka rawn dah kha a nia. A kin ta ti. Tin, Isua'n uaiin thur chu a inzawh chuan a kin ta a ti a. Tin, a lu a kun a, a thlarau a thlah ta a ti. Le helaiah uaiin thur chu inzawhin ti a nia. Uaiin thur kha a va in tak tak phei chu ni lo a, kan hriat angin khatia an an niah chuanin cross ler a awm a nih avang khan a uaiin thur kha tia va tulh chi kha ni lo va, pawnchhia Hmawlh sei tak hmawrah khan an kuam a, chu chu uaiin thurah khan an chiah a, tichuanin an ka ah khan an ka zawnah an va ti a, kha kha tian tian an lo zuk thin a ni, kha kha in tia sawi a ni. Mahse Lal Isua'n hetah hian ani chu a in lo, midang chuan an in pawh a ni maithei. Kha kha engvangin nge kha uaiin thur kha an tih tih chuanin kha uaiin thurah khan ah damdawi chi chi hrang hrang kha an dah thin a, chu chuanin an cross leh ran khen beh te na tuar lutuk chhawk zang khai nan na chhawkna ang te khan an hmang thin a ni. Chu chu mi thenkhat chuan an tangkai pui avangin uain thur an pek khan ah kha khan lo zuk a, tichuanin kha khan na chhawkna angin an taksa tlem chu a chhawk e an ti mithiam te chuan. Le Lal Isua erawh chuan a in duh lo avang chu nang leh kei, Min chhandamna tura a tuarna hi pumpelh tum hrim hrim lo. Chuvang chuan Lal Isua hian nang leh kei min hmangaihzia leh nang leh kei atana a tawrh nasatzia hi Kraws-ah chiah hian nasa takin a lo lang. Tawngka maiin ka hmangaih che u a ti lo va, a nun hlanin Kin ta tia a thlarau thla thlengin nang leh kei min hmangaih vangin, nang leh kei chhandam kan nih theihna turin, nang leh kei sual laka chhandam kan nih theihna tur hian Lal Isua Krista'n nang leh kei atana khang kha a lo tuar a ni tih hi zaninah kan hriat atana ka sawi duh a. A bik takin kan ke nat leh kan inchhuih paleh aya kan tia natchhawna keini chu kan ei vat vat. Mahse, nang leh kei atana Lal Isua'n a tawrh ni ah hian e natchhawkna a duh lo. Nang leh kei atan hian a nun pumpui, a taksa thler leh a thisen hling lukhum, a taksa hmun sarih thisen chhuak hian nang leh kei hi min tlan nana tuar a ni tih hi vawiinah hianin ka han sawi leh duh a ni. Leh a kin ta tih kha kan chhui deuh ber tur a ni ta a. Le chumi hma chuanin Lal Isua Krista kha Johana bung sawmpakua chang 36 leh 37 kan en chuan nge kan hmuh tih chuan Pathian leh ka thu in a ruh pakhat mah tih thlih a ni lovang tih a thlenna turin chung thil chu a lo awm a ni. Pathian leh ka thu angin an chhunna chu an la en ang a ti bawk a. Helaiah kan sawi kai zawk duh chu Lal Isua Krista kha an va en khan a sira mite chu an la thi chiang lo niin a lang a, an ke ruh te kha an vuak tliah sak a ni. Mahse Lal Isua erawh chu an va en khan a lo thi fel der tawh a, chuvang chuan a ruh kha tih tliah a ni lo. Mahse a ruh tih tliah a ni lovang tih hi Bible-ah a lo awm vek tawh. Psalm number 22 ah khan kan chhiar chuan pakhat mah ka ruh tih tliah a ni lo tur a ruh tih tliah a ni lo tur thu a lo sawi lo. Chu mai ni lovin an fimkhur em em mai a Rom sipai ho hi. Kha Lal Isua kha a dam laiin ka min kheng bet anga ni thum thlanah ka awm a, ka tho leh ang tih te kha a sawi si a. Chuvang chuan a thih chian loh khan hlau em em mai a, a thih chian leh chian loh en nan khan taksa vei lam nakah khan a nak ah khan fei khanin an va fit leh kher a ni. Chutian vihna atang chuan. Thisen leh tui a lo chhuak a ni tih kan hmu. Chumi thisen leh tui lo chhuak atang chuan Lal Isua Krista kha a thi chiang a ni tih nemnghehna an nei thei ta. Damdawi thiam, doctor ten an sawi danin mihring hi kan dam lai chuan tui leh thisen hi kan taksa in a inpawlh nuai a. Tichuanin kan han thi chiah atanga aa atang hi chuanin kha kan taksa chhunga tui leh thisena kha a hranin a inthliar leh vek a. Chuvang chuan hetia an han hawl khan tui leh thisen a hrana a rawn chhuahna chhan kha a ni tiin mithiamte chuan an sawi. Damlaiin khatiang khan a chhuak thei lo. Damlai chuan thisen chauh a chhuak a. Chu chu Zakaria bung 12 chang sawm sang sawm kan en chuan tiang hi an sawi a ni a, Tin, an chhunna mi an tin an chhuna an an chhuna chu an chhunna chu mi ngei chu mi an rawn en ang. Tichuan a ruh zawng zawng a vawng tha a, pakhat mah tih tliah a ni lo tih Psalm number 34 chang 20 te kan hmu. Zakarian a sawi tum chu tuna an chhunna an en ang chiah hian nakin Lal Isua Krista ropui taka a lo kal leh hunah chuan Israel faten emaw amah awih duh lotute khan an chhunna chu na ti em em leh inchhirin an la en ang. tiin hrilhlawkna a lo nei tawh a ni tih kan hmu bawk. Tichuan a awmzia chu aah a kin ta tih khi eng nge awmzia ni ta ang? Pakhatnaah chuanin chhandamna hna chu thawh zawh a ni tawh tih tawngkam hmanna a ni. Tichuanin kan hriat tur chu Greek tawng atangin tetelestai tih a ni a, he a kin ta tih tawngkam hman hi. Tichuan chu mi awmzia chu a man pek tlak a ni tawh. Tichuanin Tetelestai tih chu hna zawh a ni tawh tih sawi nanah hman a ni bawk a. Chuvah chuan a kin ta tih thumal hi Greek thumal Tetelestai tih atanga rawn kal a nih avangin chu chu eng nge awmzia tih kan chhui chiang ang. Le pakhatnaah chuan Tetelestai tih chu zo famkim tum zo tawh, hna zo tawh a ni lo le Isua khan ka tlin lo va, ka tlin ta lo, ka zo der mai a tihna a ni lo. Tichuanin a awmzia chu tuna kan sawi ang khanin ka sawi tum tak chu ka hna tur ka zo fel ta e. Pathianin mihringte tana chhandamna hna a thawh tir kha ka zo fel tawh. Hnehna thu a puanna, the cry of victory, a ni zawk a ni tih kha chhinchhiah ta ila. Chuvan Lal Isua'n a kin ta a tih khan, A ka tlin ta lo tun chu ka ka chau ta der mai tih lam kha a sawi tum ni lovin, Lalpan nang leh kei mihringte chhandamna atana a tihtir zawng zawng, a phut hna zawng zawng kha tunah chuan ka pa i hna min pek mihringte chhandamna tur chu ka zo ta tiin Lal Isua a lo au chhuak a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang tak chuan a ni, mi nang leh kei chhandam kan nihna tur hian hna pakhat mah thawh a ngai lo va, nang leh kei kan thawh thei pawh awm tawh lo va, AD 33 ah Lal Isua Krista khan Kraws lerah a lo au chhuak tawh, ka hna ka zo tawh, chhandamna atana tih tur zawng zawng ka ti zo tawh, nangni mihring ten tih tur in nei tawh lo, mahse, In tih tur pakhat te chu keimah chhandamna ka buatsaih sak cheu rin mai hi ni tih kha Lal Isuan a sawi tum chu a ni. Chu chu thuk zawkin kan en ang a, Rome hun laia Tetelestai tih an hmanna tlangpui kan en ang a, pakhatna bawi leh a pu chungchanga thu hman an nei a, chu chu bawi nihna atang an sawi chuan hna chu thawh zawh a ni tawh. Bawi hnenah a pu in Chu chu lo ti rawh kha kha lo ti rawh tiin vawiin hna a pe a, a rawn hawng chiang a, a bawi khan a thawk zo tawh avangin ka pu ka hna ka thawk zo tawh e tih nan khan Tetelestai tih tawngkam kha lo hmang thin. Tichuan he pahnihna hman leh chu puithiam nihna atanga tawngkam hmanah an hmang leh ta a, tah chuanin inthawina chu zawh a ni tawh. Awmzia chu Israel faten sual thawina atanah hian kum khatah vawi khat an hun an hmang thin a. Chung inthawinaah chuan puithiamten ran thisen chu hmun thianghlim atangin hmun thianghlim berah kalpuiin maicham kiah vawi sarih an theh a. Chuta rang chuanin Pathianin chu thisen chu a lo en a, tichuan mihring misualte chu a lo ngaidam thin a ni Israel fate hun laiin. Chutiang chiah chuan puithiamina chutianga inthawina a va hlan zawh a. Ngaihdam an nih tawh hnua a lo chhuah leh chiah khan inthawina chu ka thawk zo tawh hlan a ni tawh tih tawngkamah khan Tetelestai tih khan hmang leh thin. Tichuanin sumdawng mite tawngkama kan en dawn chuan thil kan va lei a, tichuanin a man kan pek tlak tawhna receipt kan nei a, chung kan receipt kan han en anga aw hei a man pek tlak a ni tawh, pay in full tih receipt kan kan nei a kha sawi nana Tetelestai tih hi hman a ni bawk. Tichuan miin lung in a tang a, a lung in tan kum tur kha tlang thleng a tlang zo tawh. Tichuan a hun tiam a thlen tawh vangin a rawn chhuak ta a, chumi lung in atanga rawn chhuah chuan ka lung in tan bat zawng zawng ka rul fel tawh, ka tlak tawh tih sawi nan Beth Hay tih lung in tang tawngkam atang kan sawi chuan Tetelestai in an sawi chuan ka tan tur zawng zawng chu ka tang zo tawh, leiba ka nei tawh lo, tan ka ka ba tawh lo tih tawngkam hmanna a lo ni tih kan hmu thei ni. Le chu chu zaninah kan sawi tum tak chu chhandamna hna chu thaw zawh a ni tawh tih kha Lal Isua Kristan a au chhuahpui ber chu a ni ta a ni. Chuvang chuan Pathianin a tir atangin thil tum a nei a, chu a thil tum chu Genesis atangin a thupuan thlengin a lang a. Chutiang chuanin thuthlung hlui inthawina atangin a lang bawk a, tichuan zawlneite hrilhlawkna atangin a Messiah Lal Isua Krista kha tinzawn vek bawk a. Tichuan Kraws-ah khan Lal Isua'n chhandamna atana hna engkim ka thawk zo tawh, ka ti fel tawh a ni tih sawi nan a kin ta Tetelestai tih kha a rawn au chhuak a ni tih kan hmu ta a ni. Chuvang chuan Kraws-a a tih famkim tak te chu nge khatna dan thil tih avanga thiam channa emaw chhandam nih tumna kha dan kha a thiam channa a ni lo. Lal Isua Krista chauh hi chhandamna a ni tih rawn hai lansak a tum a, zawlneite hrilh lawkna kha a rawn ti famkim vek a. Tichuan chhandamna atana Pathian thil tum, Pathian thil phut zawng zawng a rawn ti famkim vek bawk a ni. Ani chuan chu chu nge awmzia ni ta ang? Helai kan hmuh ang khan chhandamna leh ngaihdamna atan chumi awmzia chu kha inthawina ngai tawh lovin Krista inthawina kha chatuan atana kan inthawina a ni. Hebrai bung sawm chang li, Hebrai bung sawm chang sawm te kan en chuan Isua Krista taksa vawi khat hlana tih thianghlim tawh te chu chatuanin thianghlim tawh si a ti. Chuvan Lal Isua Krista Kraws lera inhlanna kin ta tia a inthawina vawi khata kha nang leh kei inthawi nawn tawh ngai lovin chatuana kan inthawina kan sualte ngaihdamna atana Pathianin min puansak a ni. Tichuanin, chhandamna atana thil engmah phut a ni tawh lo. Amah chuan inthawina te, thil chi hrang hrang, ah chu chu ti suh, chu chu ti rawh tih te ah a awm ve teuh a. Mahse, Lal Isua Krista'n Kraws-a a thawh zawh tawh hnuah chuan chhandamna atana thawh tur reng reng kan nei tawh lo. Chu tak mai chu Efesi bunghnih chang riat chang kua kan en chuan kan hmu a. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Chu chu nangmahni thawh chhuah a ni lo. Chuti ni lo sela min an chhuang dang e tiin Paula'n a lo sawi. Chuan chhandamna thuah nang leh kei thawh tur tih tur pakhat mah kan nei tawh lo va. Lal Isua Krista'n Kraws-ah min tih famkim sak vek tawh. Kinta Tetelestai chhandamna hna ka zo tawh a ni tih hi zaninah Lal Isua'n min puan sak a chu ni. Nang leh keiin chu a thawh zawt sa chu ring a, Aw Lalpa, chhandamna atana ka awm ang ang min ngaidam a, ka awm nih ang angin ka sualte i ngaidam tawh a ni. Chuvang chuanin Lalpa ka van lawm tak em tia Pathian rin mai kha zaninah chhandamna atana Pathianin a min phut chu ni tawh mai ni. Chuvangin Krist, Kraws-a Krista hnathawh zawhah khan a innghat zawk a ni chhandamna chu. Chuvangin chhandamna atan engmah thawh tur, tih tur, tih ve tur nang leh kei hian kan nei tawh lo. Krista chhandamna hna chu i tan leh ka tan AD 33 ah Lal Isua Krista a thawk zo vek. It is finished. Tetelestai a kin ta. Chhandamna hna chu i tan ka thawk zo tawh a ni tiin Isua a lo au chhuak tawh a ni. Zaina chhandamna atana Pathianin ka thawk zo tawh e tiin Kraws lerah min hnehna a lo puang ta a ni. Le kan nunpui atana kan lak chhuah duh chu chhandamna hi hlawh chhuah tum suh. Isua Krista'n chhandamna hna thawh a thawh zawh tawh chu ring mai rawh. Thiam chang i ni tawh, sual lakah i zalen tawh a ni. Ka zawh duh te chu, Lal Isua Krista hnathawh zawh chu i ring tawh em? Lal Isua Krista hnathawh zawh chu i pawm mai em? Tih kha zaninah tunah hianin Krista-ah innghat mai rawh. Chhandamna atana engkim i tih tur pakhat mah awm tawh lo, Lal Isuan a thawk zo vek tawh, a chhandam tawh che tih hi zaninah Lal Isuan min zirtir a duh chu. Ka pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e. Tin, Isua aw ring takin a au a, Ka pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e. Tin, chu chu a tih zawhin a thlarau a thlah ta a. Le, enge awmzia ni ta ang a thusawi chu? Pathian rinchhanna leh ama chunga inpumpekna hu a sawi nan. Psalm number 31 changa chuan zawl nei intih hian a lo sawi a, I kutah ka thlarau ka kawl tir a tih hi a lo sawi lawk tawh a ni. Kan hriat tur atana ka duh chu Isua chu Pathian hnenah ngaihngam takin a chawl. Chutiang bawkin keini amah ringtute pawh thlamuang takin, ngaihngam takin Pathian hnenah kan chawl ve dawn a ni tih Lal Isua'n a takin Kraws lerah min lo entir tawh a ni. Zaninah khawvela mi ropuite chanchin ka chhiar thin a, chungah chuan enge kan hmuh tih chuan mi tam tak chu an thih dawn a, an thusawi hi a mak thei lutuk a ni. An hlauthawng a then phei chu ui ka duh lo ka duh lo tih te England Prime Minister ropui Churchill a ngei mai pawh kha a thih dawn a tawngkam hnung ber chu I'm bored a ti tawp mai a ni. A ka ning lutuk, he khawvel hi ka ning lutuk ti. Chutiang chuanin khawvela mi ropui khami philosopher mi hmingthang Voltaire-a te ho te an thih dawn ten enge an sawi? Ui ka duh lo, ka kalna tur a hreawm lutuk tih te an sawi thin. Mahse, Lal Isua Krista erawh chuan thlamuang takin thlarau a thlah a, a nun a hlan a, Ka Pa i hnenah I thlarau ka thlarau ka kawl tir a se tiin thlamuang takin Pathian hnenah chawl a ni tih kan hmu. Chutiang chiah chuan zaninah Lal Isua Krista ringtute chu kan thih pawhin thlamuang takin kan thi dawn ni tih hi kan hmu chiang thei. Bial Modi-a thih dawna thusawi kha ropui ka ti. Pathianin a thih dawn khan vantirhkohten a thlarau rawn hruai turin an an hmuh tir a, chu chuan en chu a rawn tawng chhuahna hnung berah chuan chhihna hi hetiang a nih chuan a va nuam dawn ve tih kha a tawng chhuak a ni. Tichuanin William Carey-a India rama missionary ropui rawn kal khan enge a thih dawn a sawi tih chuanin a chhan lungah pawh khan ziak turin a chah a. William Carey-a a thil tih ropui hi pakhat maiin rawn ziak tur a ni lo. Chu ai chuan William Carey-a amah chhandamtu hnenah a chawl ta tiin in rawn ziak ang. A bik takin William Carey-a changpat anga mi tlaktlai lo leh innghahna nei lo hi Isua Krista i awm nghengin ka rawn tlu lut e tiin tawi tein lehkha kha a hnutchhia a ni. Chutiang chuanin ringtute kan thih dawn pawh kan thlamuanna chhan hi eng dang a ni lo a, kan kalna tur kan chian thin vang a ni. Zana mi tam tak chuan a, kan thih hma te an ti nge, kan chatuan nun kan nei leh nei lo te kan hriat thei ang tih te hi min zawt bawl bawl thin a, chang chuan in hriat loh vang a nia, a pawi ka ti thin. Zanin a nang pawh ka zawh duh te chu tunah khan thi dawn ta la i thlamuang em? Tunah khan thi dawn ta la chatuan nunna vanram a i kal ang tih hi i ring em? Thih thlamuanna kan tih tak erawh chu a hun a neih a ni maithei. Kan Pastor Kap hlei an thih thlamuanna hi tuna dil chi ni lo, thih dawnah alawm a rawn thlen dawn. Thih hlauh lohna kan tih pawh hi tuna dil chi ni lo, nakin martar hun te leh harsatna lo thlen huna thlamuan mai kha kan tih tur a ni Pathianin a hranin thih thlamuan te te kan dam that lai chu min pe mai lo ang, kan thih dawnah alawm min pek dawn a ti a, a dik pawh dik ka ring. Zan ka sawi tum zawk tak chu zaninah. Mi tam tak chu kan hma lam hun kan chiang lo. Zaina lo thi palh ta le khawng ka kal ang tih hi kan chiang lo ruai mai a ni. Meidil ah nge vanram ah thil kan tih that deuh chuan aw tun chu ka inkhawm tha bawk a, ka tawngtai tha bawk a, vanram a niang a ni lo le tunlai chu a ka in leh deuh si, ka sual leh deuh si, ka tawngtai peih si lo, inkhawm la ka kal that che sia meidil a niang. Meidil kal leh kal lo te hi ka ti kan inkhap kan inkhap ringawt mai a. Zaninah Lal Isua thusawi kha i hriat chian chuan maw meidil kal leh kal loh, vanram kal leh kal loh inkhap chi ni lo, hriat chian chi ni. Avang chu Lal Isua Krista ringtute chu vanram kan kal dawn tih hi Lal Isua'n min hrilh chiang a ni. Thil tha tih avanga vanram kai nih loh chuan engah nge thil sual tih avanga meidil tla tur a inngaih? Meidil i tla nih chuan thil thil tihsual avanga meidil tla, thil tha tih avang vanram kai ni dawn sin. Chuvang chuan Lal Isua Krista ah zawk a ni vanram kan kaina chu awm, rinna avang zawk a ni vanram kan kai dawn ni tih kha. Hetah thawnkhat Johana bunga chang 13 atang lo chhiar rawh, enge kan hmuh? Tunah hian Pathian fate kan ni. Tichuanin heng thu hi in hnenah ka ziak a ni, chatuan nunna in nei tih in inhriat theih nan a ti. Chu chatuan nunna kan in nei kan ni tih kan inhriat loh hi Bible hian hlau hle a ni. Zan Lal Isua Krista thihna kha thlawn suh se. A thihna avangin chhandam i nei a, a thihna avangin misual pawh khanin a Paradise a awm nghal ang khan nang leh kei a ringtute pawh kan thih veleh Paradise kan awm nghal dawn. Chatuan nunna kan nei tawh a ni tih hi Bible in kan hriat loh hi hlauh ber a ni. Zana Setana bumna awm tawh suh. Setana chuan kha thil tisual leh tawh. A tunah chuan vanram i kai lovang kha a tiin eng engin min bum thei. Mahse, kan thil tih avanga vanram kai tur kan ni lo tih kha nichinah kan chiang tawh. Chuvangin thawn khat zawh Timothea bunghnih lam kan en chuan kan thil tih avang te ni lovin ama khawngaihna avang zawkin min chhandam a ni a ti. Zana kan thil tih avang ni sela nang leh kei chhandam ni tawh a inchhal te pawh hian kar khat Chhandam pawh i kan ni hman lo mai thei sin. Kan rilru lah hel leh zung zung, mi kan rel leh zung zung, ah kan thin ur leh zung zung. Kha kha Pathian in a hre chiang lutuk a, chuvangin a fapa ah zawk chhandamna min lo siam sak a, a fapa danglam ngai lo tur, a fapa thianghlimna danglam ngai lo tur, a fapa mifel danglam ngai lo tur, a thisen thianghlim zawk kha min rintir a. Chuvang chuan amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin sualah siam a ti. Nang leh kei kan fel ang a ti lo va, Krista felna kha kan felna nih theihna turin a ringtute tana Krista kan felna a ruat zawk a ni. Chuvang Krista a fel leh lo a nih hma loh chuan nang leh kei hi Pathian hma mi fel lo kan ni pha tawh lo. Krista kha a thianghlim leh lo a nih loh chuan nang leh kei Pathian hma thianghlim kan nih tawh hi Tum an ti chhe thei lo. Chu chu kan thlarau nun a ni tih ka sawi duh a ni. Chu mi neitute chu he khawvel kan awm khan amah thianghlim angin kan inti thianghlim tur a ni tih ringtu nuna kan thianghlim zelna tur, kan thanlenna tur chu min zirtir. Marawh chu kha kan thianghlimna kha vankaina tur ni lovin Pathian ropuina kan taksa lan theihna tur zawka inti thianghlim tura min duhna, Pathian nena inpawlna tha kan nei zel theihna tura amah Anpuia siam puitlin kan nihna tur kha a sawi zawk a ni. Chhandamna a sawi lo tih kha zaninah chiang takin ka hrilh duh che. Le kan nunpui tawp atana kan lak chhuah chu Pathian kutah inpumpek tawp mai rawh. Pathian kutah inpumpek tawp mai rawh. I nakin hun atan Pathian chu ring mai rawh. Chatuan atan nung tur i nih hriain he leiah pawh Pathian duh danin nung zel rawh. Lei lama thil awmah te ni lovin chung lama thil awmah te Kan rilru kan nghat zawk tur a ni. He lei hi zawng kan khualzinna ram mai a ni si a. Zaina ka zawh duh te chu Pathian chuan i nun Pathian Pathianah chuan i nun i hlan pumhlum ve tawh em? Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu ah i pawm tawh em? I la pawm lo nih chuan a ding lama mi pawh a thih dawn tep a, Lal Isua Krista a ring a chhandam a nih ang khan i tan a la tlai lo. Tun hun pawh hi tih kha ka hrilh duh che a ni. Le, ka pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e a tih hian enge awmzia ni chinah khan tlem kan sawi tawh. Pakhatnaah chuan Lal Isua ka thlamuang takin a thi a ni. Jesus died confidently. Thih kha a inpeih thlap a ni tihna a ni. Hei hi ringtutena Lal Isua Krista kan ring a nih chuan hetiang hian nakina kan hmalam hun tur pawh a la awm ve dawn. Tichuanin zawlnei hrilh lawkna te kha a thlen kim nan a thi a ni. Jesus died for fulfilled prophecy. Tichuan Isua kha lawm takin a thi, chumi awmzia chu a thih leh a nun thuah khan amah thuneihna a nei. Chumi awmzia chu nge tih chuanin Jesus died willingly, he had power over his life and death. Amah Lal Isuan enge a sawi kha dam laiin, Pe thei ka ni a, la let thei ka ni. Ka thu thu a ni. Chuvang chuanin keima thu lovin tuman ka nunna min laksak thei lo a ti. Lal Isua kha nang leh kei min tlanna tura Kalvari a thih khan hreh chung chung leh nuam ti lo chung chungin a thi reng reng lo. Nang leh kei min hmangaih em avangin rilru nuam tak mai leh thlamuang tak leh duh takin a duhna in a nun kha nang leh kei atana hlan a ni tih lo hre rawh. Mi tam tak chuan an hrethiam lo a, hei Kawl ho zinga rawngbawla kan kal chang pawhin in Pathian chu sarthi kha ni lo mi? A sei tih reh ka mawh bula ti kha an ti thin a ni. Mahse kha lam a ni lo, Lal Isua hi sar thi a ni reng reng lo tih hi zanin ah ka hrilh duh che. Nangmah avangin, keimah avangin kan sualte atanga chhandam kan nih theih nan leh chatuan nun kan neih theih nan phal takin a taksa kha sual thawi nanah a hlan a, duh takin thi, thlamuang takin a thi a ni. Lal Isua kha hnehna changin a thi, Jesus died. Thamfelli or Victory. Hemi awmzia chu thi ti si engti nge hnehna a nih theih te pawh i lo ti mai thei. Keini ah chuan thi kan tih chuan a ruk zo der kha a nia. Mahse Lal Isua thih dan erawh chu hnehna chang leh thi tlat mai ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. I lo hrethiam em? Enge awmzia? Genesis bung thumah kan kal leh anga chutah chuan enge Lal Isua chungchanga thu hrilh lawkna lo awm tih chuanin Hmeichhe hnenah khan, Evi hnenah khan Pathianin, I thlah te chu i thlah leh rul thlah ka indo tir anga, rul thlah chuan i ke a ti thitling anga, nang ani erawh chuan a lu a vaw thitling ang a ti. Chuvangin mihring ngaihdan leh Setana ngaihdanah chuan Calvary Cross-a Isua'n khenbeh khan, Aw ka hneh ta, tunah chuan tiin a lo au chiam mai thei a ni. Khawvel mite pawn Lal Isua kha Pathian kha a thi angah te an puh a ni. A hun lai pawh khan kha an deu sawh em kha nichina kan chhiar ang khan. Mahse Lal Isua khan Setana chuan a ke artui kha ti thlitling thei tawk a, mahse Kraws kha sual hnehna Setana lu vuak thitlinna ah Lalpan min hmansak a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvan Lal Isua Krista thihna kha hnehna changin a thi ni kan tih theihna chhan chu ni. Kan hriat thiam lo leh subject dangah te kan la zir leh tur a ngai le. Chona hnunung ber atana ka sawi duh chu Kraws chu rawn pan rawh le. Pathian ngaihdamna chang tawh i ni. A chhandamna chu i tan a ni. Krista hnungzuitu ni turin inbuatsaih rawh. I dam chhunga a hnung zuitu leh a zirtir rinawm ni turin Lalpan a ko che a ni. Krista, i Lalpa leh Chhandamtu sawmna che chu i chhang ngam dawn em? Vawiinah hian mahni hrehawm pawisa lovin nitin mahni kraws puin kan zui tur a ni. Chu chu zaninah Lal Isua Krista chu mahni hrehawm pawisa lovin nitin kraws puin i zui ngam dawn em? Hmanzanah online sermon ah khan mi pakhat khanin pastor pakhat khan a rawn sawi kha ka duh khawp a, tuikuk a rawn kan bawl lai chuanin e Kristian na chu mahni hreawm pawisa lo Isua zui hi ni kan tih chu e Kristian na chu hlawk loh em ei kei chu pangkawng man ila hlawk zawk an ti an chhuak dial a Pathian thu pawn ngaithla duh tawh lo e tih kha min ti hre chhuak a a ni. Kristianna hi a hlawk loh zawng kan sawi chuan mahni hrehawm pawh pawisa lo Isua zui chu eng nge hlawk ang le kan ti mai thei. Mahse lungngai chu Peteran Lal Isua hnenah khan zawhna zawt nang ang bawkin Lalpa keini hian kan neih zawng zawng kalsan hi kan zui chi eng nge kan hmu ang a ti. Lal Isuan tu pawh a in leh lo a a unaute kalsan a mi zuitu chuan a lehza hmu lo tur an awm lo ti. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. A ram leh felna chu zawng hmasa phawt mai rawh, tichuan i mamawh zawng zawng chu pek belh chang chu tih ka tah khan a kim vek a ni. Zainah i hma thu ngei mai pawh hi tunah ka thiante chuan enge min tih tih chuan a tirah chuan mi a min ti. Hetianga naupang tea rawngbâwl chho ka nia Pathian zarah tleirawl atangin chutianga ka kal chuan e kan zirtirtu pakhat phei chuan Tluanga Pathian thu i sawi hma deuh a ni. Lehkha hi nasa takin zir rih rawh. Khitah doctor te ni la, Chumi hnuah mi ni thusawi ngaithla chauh ang te min ti a, aa zirna min hmangaih a ni tih chu ka hria. Mahse kha kha lo ni chuang lo, Pathianin min kohna a nih chuan hreh mahni hrehawm pawh pawisa lova kan lo zuina leh kan lo ke penna chaw ei tur pawh nei lova tui hal nena thingtlanga kan vah hnep hnep lai te mitthla awm a, ram thim ram ro ah tui in tur tha leh ei tur tha pawh awm lova kan kal hnep hnep lai te mitthla awm a. Mahse hun takah chuan Pathianin min chawimawi a, tunah chuanin zirna kawngah pawh Pathian hun tha te min pe chho leh a, chutiang chuan rawngbawlna kawngah pawh hei America ram te Lalpan min hruai thleng leh a, hei hi ka lo ngaihtuah leh ka suangtuahna pawh a tel a ni bik chuang lo. Mahse Pathianin mi chawimawitu apiang chu ka chawimawi ang tihah khan Lalpan min lo hung a ni tih erawh chu ka fiah a ni. Chuvangin tunah hianin ka nun pumpui hi Lalpa tan ka dam chhung hi ka hlan ve tawp mai a, Lalpa i hman hmanin min hmang rawh, i duh dan danin min kaihruai zel ang che tiin chutiang chuanin chu chu ka hun hman dan a nia. Kan sawi tum tak chu nang pawh Lalpa tana i hun i pek a, Lalpa tana a rawngbawlnaah pawh i neih pawh se ngai sela, i nun i hun pawh sen ngai sela i tih hian e a i loss dawn reng reng lo, a i tla chhe dawn reng reng lo, Lalpan a ngaihtuah dawn che ni tih hi zaninah keima nun atang pawhin ka rawn sawi duh a ni. Tichuanin Kraws lera suam hmang leh misualin a sual ngaihdamna leh chhandamna a channa hmun a ni a, nang leh kei atan pawh a ni. Kraws kha kan thihna kan sual thihna a ni a, chu chu chhandam kan nih theihna tura kan nihna sual paihthlakna leh tihhlumna a ni tih kha kan hmu thei a. Tichuanin khawvelin a thihna a sun a, khawvel a lo thim a, lir nasa takin lo nghing bawk. Pathian biakin puanzar a lo thler. Helai Pathian biakin puanzar lo thler tih te hi han sawifiah hlek ka duh a. Avang chu kha Jerusalem puanzar kha chhah lam hi in chili vel a chhan i an ti. Chutia han tih thler a, chem pawh keng la i zai thler thei mai mai thei ni lo. Hetah a san lam kha fit sang tak fit 18 deuh thaw sang a nia, fit 20 vel. Chu mi tluk a sang chu leihlawn pawh dawh la han tih thler harsa fe tur a ni. Mahse, Lal Isua Krista a thih ni ah khan lir a lo nghing a, khawvel a lo thim a, kha puanzar kha Mihring ni lovin Pathianin a lai tak atangin a ti thler a, chu chuan enge an tir tih chuan kha mei puan zar kha puithiam rawngbawlna hlih a tu ni. Kum khatah vawi khat chauh puithiam a lut thin a, chu chu mi mai mai luh thei ni lo, puithiam chauhin Pathian a be thei tihna a nih chu. Mahse puan zar lo thler chiah khan puithiam rawngbawlna zawng zawng a lo lang tlang ang khan vawiinah nang leh kei Krista ringtute hi kha puithiam kha Biakinn puan zar kha a lo thler tawh avangin, min daidantu a lo thler tawh avangin, nang leh kei Krista thlarau neitute kan ni a, chu thlarau thianghlim kal tlangin Pathian direct in kan be thei tawh. A mitena min dilsak, min tawngtai sak ngai loin mahni pawh kan tawngtai thei tawh, mahni pawn Pathian kan be thei tawh a ni tih kha a entir a ni. Tichuan thlamuang takin Isuan a thlarau a thlah lai khan sipai zahotun a hmu a, a pian thar phah a ni. Pathian a fak phah hial a ni tih kan hmu. Kraws chu van leh khawvel inremna a ni. Kan mihring hlui chinralna a ni. Tichuan misualte thihna hmun a lo ni tih kha kan hmu thei. Pathian hmangaihna tarlanna chiang ber chu kraws kha a lo ni a, mi bawlhhlawh silfaina hmun chu a lo ni. Sual thua Pathian rorelna hmun a lo ni. Heng zawng zawng avang hian Kraws hi chhandamna tura Pathian thil tih theihna hmun a ni tih chiang takin zaninah kan hmu thei. Chuvang chuan zaninah Kraws Pathian thil tih theihna kan tihna thin. Greek mite chuan chhinchhiahna an zawng a, finnain an zawng a, Juda mite chuan chhinchhiahna an zawng an ti thin. Chuvang heng thu hi Greek mi finna zawngte tan chuan thu at thlak, Isua kraws leh ran khenbeh thi a kha maw inrin a, a ngaihna awm lo. Chuvangin Tirhkoh Paula'n kraws thu chu boral mek tan atna a ni, keini chhandam mek te tan chuan Pathian thil tih theihna a ni tiin min lo sawi sak a ni. Amah chuan Pathian felna kan lo nih theih nan sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam. Zaninah Lal Isua Krista thihna chhan hi e, ka sual avangin a ni lo. Rom sipai hoin an kheng bet a ni lo. Nang leh keia Pathian laka mi fel tawh lo, mi sual te chhandam kan nih theihna tura Pathian felna amah kan lo neih theihna turin sual reng reng hre lo Pathian Fapa Lal Isua Krista kha a lo thi a ni. Chuvangin hei hi Rom sipai hoin chak lo vanga an man a an kheng bet a ni lo. Nang leh kei a sualna avangin Pathianin phal takin a Fapa Isua Krista nun kan tan a hlan zawk a ni. Chuvang chuan Pathian ngaihdamna kan chang tawh a ni. Keimah leh keimah avang ngawta in bawhchhiatna te thai bo thintu, in sualna te pawh ka hre reng tawh lo ang tiin Lal Isua Krista thihna khan nang leh kei a sualna zawng zawng thlanah phum a, Kraws-ah a kheng bet a. Tunah chuan Pathianin a ringtute chu kan sual avangin meidil min thlak tawh dawn lo. Kan sualna te chu a hre reng tawh lo a ni. Isua Krista-ah min chinral sak tih kan hmu thei ta a ni. Pathian sawmna chu nge? Isaia bungkhat chang 18-ah, Lalpa chuan haw teh u, i ngaihtuah tlang teng u. In sual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang, sen duk angin awm tawh mah sela, beram hmul angin awm leh ang tiin Zaina Pathianin min sawm ta a ni. Zaina ka sual lutuk, Pathian min hmangaih lo i ti maw? A ni lo, Pathianin hmangaih che. He, kei chu ka sual em mai, a pianthar pawh ka piangthar thei lo i ti maw? Pathianin i AD 33 ah i piantharna turin ngaihdamna, chhandamna siamsak daih tawh che a ni. Chuvang chuan ka sawm duh te chu tunah khan chhandam i la lo nih chuan a la tlai lo. Lal Isua Krista chu i lal leh chhandamtu atan pawm nghal rawh. Tichuan Isu i sualna te chu a ngaidam a, i awm ang ang kha an chhandam tawh che sin. Chu mi Isua min chhandamna thu rin mai chu piantharna kan tih chu ni e tih kha zaninah Lal Isua Krista Kraws lera thusawi pasarih kha nang leh kei chhandam kan nih theihna tur atana a thuchah hnuhnung ber min hnutchhiah chu a ni tih kha zaninah kan sawi theih tawk ni se. Lalpana thu kan sawi te kan zah atan hmal min sawmsak theuh rawh se.